nu berin ti hlumna in he thil hi ka hriatira chuan ka hlau khop maya patlinge tilo chon ril ru hi a khoi ve zar thei nia aizol veng pakhata thlenga nia a thlenna hi tlemin a rei deuh to ni a tir hre phak lo po tam takinom karinga ka thianu min hrila nia keima nengma ka hriat lo wangin min hrilang ngau ngau hian karon ta lang mai don ani kumtir te lani boka rap thak deuhin bulin tran don te ang ka soi tu te nu pa hian zunin ve ve nin an soya in hau chang po an nei ve fo ni ome chung ko har sa takani lem lowa an nei te pon a chal del ve ni ang eng po chu ni se thupuya lut mai donila zan khat chu choi khomin pa ber chu chuaka a chuadona hian annu hian arem ti vak lawani ome a chuadona hian kutte hian anin thak ani oma anom puinuna po hian a hlau hle nin an soibok pa bera chuan nuwa chuan nu ber po chuan alem ve seka anom puinu po chu amu ve maya pa ber chu zandar som pakhat pel hreta chuan ron hongin a rui hle maya kongkhar chu ron podi thuain annu chu vin zet mai hian aron ko boka bangte chu aron bengin aron pe thul anom puinu chu ron tho watin kongkhar chu awa hon saka pa ber chu zurim nam huamin aron pailu chur mai amit menga po anel om fashion lawani yang asen ru mai ni ome pa ber chu nu ber chu a mingpuma kau turin ruma chuna luta chuara bungbel te chu a paidar chum mai bok thuthleng sei te chu a hnuk son thuai boka ma se chhon tu reng chu anom silo an fa la chu ala te bok sia fa hi pakhatan neya kumso vel chu hani ve do ome pindana chon lutin an fa pa chu a maina lo mobile maya annu om lo chu a thin rim chu azwal kher mai le pheikhok bom te chu a pet le thuaya chhon tu nei lo chuan a thin rim chu a ti so sang zwal zela bathroom alu ta in thiar tur nge in komluak tur zokin tu ma hriat ne bik su le heta takhena lom pa ber po arui re mak khopa aron tre chua wak tak ni rau khorin aron tlan chuaka anom puinu na chu alo ding renga anom puinu na ngoi renga lo ding reng po chu a hlau hle ni ome anom puinu la chuan pa ber tre tur chu alo hlau ve hle boka an fa pa la chu an thoma wang chon ron harin hlau tak chun ron tlan chuak ve le boka an vai mai chuan anin hlau deuh thu mai ni ome pa ber chuan bathroom chu kok huwa anom puinu la chu valut vatin aron tre chuak ve ngala an thom hria in thenom te han ron lut khoma hetan thil ton hian rap thak ti a hlo hle maya nu ber chu bathroom chunga chuan thisen nen in pol nuain alo mu khong reng to ni ome nu ber chu alo in zai hlum hani ome sarthi rawa po arap thak em bokatin ni en thangam lo pon tama arwang an song bol pheng nuwa chau an fa pa po an mu tirani tlaiwar pui ngalin atuk jana tangin a thla hi a chetana nu ber thla hi midang chunga chuan ain nan vak soi om lowa an mani chung ko bi ka le in vela hian a che bera thenom in bul vela mutu onom nge soi thom hi om le zau thin bok atong tu te tong kam hi mangle mai donila khoharin kal an hong rema thenrual thale in bul hnai vai mi ten thing puyan laina an ti lai la chuan bathroom light chu ain off chok char maya light chu achiang lo nge le an ti lai chuan bathroom a te patui chu ain her hong ri tur mai oma ngain an ngai ven lem lova light chu aeng pa ngai le mai bok ma se te patui chu ain her hore ta ke mawang chuan thenom pa chuan awa ena tui chu alo liam zoi mai tu ma reng bathroom a chuna lo om lova makve tak chu ni ati tu hriat ani lowa thla han tingo chi po ni mai ani lo mai theya ma se thil mak tak chu ani ve reng e nu ber hian a papa hi laka tu moni o ti thein anom puinu hi nu ti ve mai thina abula chuna mutir ve mai thina a chan chu a papa mulai hi chanom mi lo hian a traple mai thina a chang le meng chuang mi lo hian alo nui le har thina anom puinu po hian a hlau ve thin hle maya han chua san ngut chi ni na hrebik si lo
an fapain nuang maya aina wang chuan chua sana hre ni nu ber thla hi achena sa angring hle maya oi omlo zok hial thin ma se ani miau si tin ni oi lo tok po inom nualin karing oi me zan to pa hian aron chena le hle maya in riak te po zan thum nge zan li chi an riak ngamani o me hemizana hian zan lai pel hreta pa ber chu aron tre ruai ruaya in riak hoin an pain chuan pa ber chu thlan tla hluamin khuma chuna lo thua alo khur dur dur mai enge ni tia an han zo chuan heti hian lo changa an fapa chu anom puinu bula mu kan ti do kha chutia zan kamu chu karo mengrim zon to nen kamu hil mai ni ome kabana hian kutbot thler mai hian ron mer le thina kamu chuak laklo to chuan kaban chu rizai chunga dain kamu hil le maya ma se chu mai chu ala du tok lowa kamu hil le fe to zingnam dar khat vera chuan ka ke a hian miron pot thuai maya ka har hlol mai kan hoi vera mu ka nei si lowa kamang chian yang tin kamu thawe le maya ma se mutpo kalamu hil le lowa chutia kamu thalai chu thok le khata kangal re ka chuan minron manin miron phi le thuai maya khumatang chon ka thachiang te sin kamu hil lowa min pot thachiang ani ama chu ka mu thei chuang lowa ka hlaulu tuk chu ka tre ta chiam mai ni kha hati ta ni zabo ka don thei to lo hlona khan min ne to mani atia hemizana hian ama pon mu to lovin tlangwal ho munna chuan ariak ve taringot maya anu pakar thueng ma kar hre thui lem lowa ache dan hi min hril lima po khan makatin kara phle ni hemizana hian ache chhunjom to lowa soineu neu chu om thin ma se chiang foka ka hriat lo hi chu karon ta lang du lem lowa ni azan le apo hian achena le viau mai ni ome zana anmutan don chautia chon kong khar chu aronin podri thuai thuaya rang taka anwa hon chuan tu ma an mule silo chutiang chuan hoi thum vela ron soya atopa phei chuan an chang ta hialani an chang chuak thei mi lowa anua chuan min an fiama ngain an muta dai maya an mut nu dar som pani vela chuan an munna chuat chu aron chum rele dot dot thina achang le thil hriam dewa tai popopang hian aron zu rele tur thina chuata mu ho chu an tre chu hlom tlema huai sen deuh te light nenin noya an tlan thlang lai hian an thenom te in bang po a beng ri popopani ome an thenom te po lo harin pona an ron tlan chuaka thilom zia kan han soi chuan an hlau hnu no le hle maya kan mu ve le mai bok then khat tlema lano pang deuh te phei khat chu an mu hil hlei thei to lowa puan thua te in zonin anin khut lei war ta vel mai maya an hlau sana ka line hemi jan hi ti mai la jing na mani ma to zo kang then khat chu an na le bor to a then te ro an mu hil ngam lo kan ti to kha are lai tak chuan pindan an mut na monga phei khokan da chuan an pa mu hil tui lai chu phei khok hian an ron bom har zok maya chumi rual chuan an phei khok dana phei khok zong chu abom tel mi alopin chuata chuan atadar avek mai bok pa ber chu khuma cha thu chuak le hlol maya a hlau bok si makati bok si chu a hoi kol rul mai chung thom chu hriain in ria khau chu ruma chuan an tlan lut lea pa ber chuan thilom zia chu alo soi mol mai tlema ano bang deuh te phei chu an kim ki choi thei an hlau ngang bok ani in riak te chuan phei khok chu an rem fel sak le veka khowar chu a hnai to wangin mu to lem lo chuan an meng tlang ta ni tlema a hruai tu te chuan in chu luason mai tu te chuan an tia a chan chu thil thalo zo ka thlen bel zel an hlau pui wang ani jing lo ni chuan in riak ho chu anin pu chuak fai ta vek maya nu ber thla hi chhuna po achena sa hle maya zana che danang deuh thowin a che ani ome trum khat chu chhuna eng motia an buai lai chuan adam laia annu pakhum chu ari thot maya hriat thiam theidan bera chuan khuma chuan no pang nin hlei se zuang tor se chutiang chu ang ber ome rang takin ba ber chu tlan lut nga la engkim mai chu angai te na lo om thlap mai box si chu mai chu la ni lowa anom puinu chuna thu thleng se amut thilai chuan bel boma bung bel chu chuata apai dar thlata ni chu anom puinu chu a trering hle ni ome ama chawin ina sia an thenom nu chu lenga som ta top mai ni
hemi tum hian an thenom nu po chuan in son mai turin alo ti ve tho nge a anom puinu le pa ber hi in nei ni silo nu pang deuh chuan an omani ome hei tak hi chu ka hriat chian ani lowa anom puinu ina soidanin kan soi leange zana kamu hil tui lai chu ka ngonga miron rek thut maya ka tho tha thei bok si lo kau chuak thei bok si lo wa ka theiang angin ka tal ta wak waka a mel po chiang takin ka hmuwa rap thlak takang poina om chuang lo a mel pa ngai ang tho kha nia ka ren kan off lo wangin ka hmu chiang khop mai ma se ka puma min thut te la wangin ka che som thei bok si lo wa ka thingei don ani hitin ka ril ru chu amang ang man khop mai ka zoi veka ka ke po ka ti che thei do lo wa kamita nai taka meron ena adu tok ta niang min rena kut chu lain athowa afapa kabulamu chu athlir wang mai muang chang kan room chu achua sana min rena ka chau ema wang chuan po ka zui pe lowa ka thoveng hoi mai laule thin phudup du chung chuan kamel ngai mel rengin kamuzang thal reng maya kain ngai tua phim nuwa boite lam chu ka hoya ka wakwa ani chu tui takamu hilin engma hrelovin alo lamu hil sek seka ka hlaulu tuk chu niang ka chap taringot mai ni heti hun hi zandar khatvel ania kameng zui taring mai dali vela kalau ching velia kalamang phanjom le ngal min re chu lo tum lea ka du lo min kalsan ro tin kalau aw waka chu kalau aw chuak chu ni in kapu chu meron kai thoin kabula chu lo om reng mai kapu ka ti hi pa berani yauna salutuka haron tia kapu chu ka thil ton chu hrilin ka soita vek maya ani po chuan min khong ai wangin kan khumbula chu mutna phaina ron mu ve a chumi nuwa chuan engma thleng zui lovin kan mu hil zom ve ta ni khati hun lai kha chuan anom puinu kha no pangte khan nu ang mai na en sia engtin nge nom zel tak ni keini la veng danga khanin son dai sia zan khat chu mudre vek to hian in chung zola chuan thom kan thretlat maya paipin nugri in chung zola chuan ai nugri hrui maya tu chunge tin pa ber chu light ni na tlan chhowa anom puinu po chuan thom chu a hre ve nge ni in chunga chuan tlan chho ve ngala in chungan thlen chuan alo re duak maya boro da na te anen kual vel po chuan engma an mulowa chu tianga an din ngoi reng lai chuan PHE pipe chu soi ning tu omang mai chuan ain soi che taloi mai ni chu laita an han en po chuan tu man mulowa pipe an lak chhona an han en po chuan soi che tu om reng an mu box si lo khoi tu om mi asilo che taloi chu an hlau hle niang chu ina chuan tlan thlangalin kongka chu an kal ngal mak mai ni hara pom ve deuh tur chu ni an chuka angut fel le nuwa po hian in chunga chuan paipin nu kual ri an la hre tho maya hemizan hian room sanga po mungam to lovin room khata an mu vek mai ni ome in riak le chung khatte an ho dar vek to box sia a nuwa chuan a re ve le maya chung ko nu berni ma se a thla che dan hi chu arap thlak ve bok e matin ni khat chu chhun lama a che ve da tlat mai hemi tum hian no pangte le anom puinu chaw an noma anom puinu chuan te hian chhun lama nu ber che dan chu a soyani chhuna thil kaneya hemi tum hian chaw ka kanga boyana e chak wangani thil kanei lai chuan pindana thom ron omin phei khok in pai dar ri nia harang takin ka tlan lu ta thil mak deuh ka muta pa ber khuma chuan adam lai a phei khok du ber chu alo om wang mai ni chu mak ve takani pa ber ron ho nuwa chuan khuma chuan phei khoka dale dalo azo chuan dalo thuna lo chang maya mak ve deuh chu ni phei khok te kada fel nuwa chuan chawkalma ka phei le maya boite chuan TVN pain thil chu eya ka thil ei lai dawhkan a kada chu dawhkan hnuaiah alo om le dai to mai boya hnen a da ni le ni lo ka zo chuan a da lo thuin min chang le box sia mak takani hei mai hi ni lo hemni hian nu ber thla hi a chena hle maya TV anin reng lai chuan chawka dawhkan chu a in pot tol ani chu anom puinu chu a tre thot nge a nu ber thla hi alung oilo viau nge a chero wa thin hle maya anom puinu hi manin kar khat don chu ina om thangam lovani hemi zana ve khian pa ber chunga a chele boka pa ber chuan ti hian zana an thil ton chu a soi ve le bok
kamut ma hian tlem kaina ka taksa chakvak lo bange rin ai ten ka kaya ruma chuan lutin kamu ngal mak mai kalau mu hil ngal ni ngei turani kudwat thler mai hian kangal re ka chon ron merin khumatang chomin pot thlatok main ka hria ka har kok thei kamang chia mai tura nga in ka thuam hno te phelin kamu thavele maya kamu hile man trepa pindan kong khar chu amain arin hong riai re ta maile kameng le ko ka karui chu arele mak mai thlan tui min bolin ka khor deuh der maya pindan kong khar chu amaina in khar leya ka hlauna ti zual turin ka ren chu ala thim thut zoi karom puinu chu ka ruai mai ni phang zetin ruma chu ron luta emergency lai chu ron kingin enge ni ta zan zara min ka ubak mai ron tia kamang chiani kamanga thavak lova angai le to love kalau tiringot mai ani chuan min ngai tu ve nge ni karuma ron mu ve mai ro atimiala atlom thlaga ka hriat awangin kalau hnar ve mai thung ani poruma chu lut vele maya thantui chuan min la bol hu zui mai ka tiril chu ala khor der theya emergency light chu ka che veya anu te wa chuan current po aron om ve maya mutle po chu ka hre to khop mai kanu thla chunga chuan ngai dam ka dil mol mai bok hre chung chuan kamu vele ta jinglama chuan kalau mu hil ve ni ngei turani almera in hong thoi ri chu min ti har le kok maya ka khumsir dewa almera chu aloin hong hu mai thuam no chu chuata alo ta dar nuai mai boka current chu ka ti enga ka ti en rol chon chau kalama kalphe zoi chu ka muman chiang takero chon ka mulo thung kanu thla ni ngei karinga jing khobar thleng chuan kamu hil to lo hrim ani kanu thla chu hawin khongain ron lan to su kan hlau zo zai to lutuk che ka ti mol mai hemizana vek hian kan thenam te na alo che ve tho boka kan thenam te hi nu ber ho oman nia thenam nu chun heti hian a soi ve ni ni zan chu thom neu kan thena sa khop mai zana kan mu fel chau ti a chuan kan ui kha ba ubak baka nangni pon in hriat phak ve hial karing kan va thola khan engma kan mulowa zan khuwa deuh tho khan chuata khan kalkual thom kan hria no pang ho khan an hre veang ti kan hlau lutuk atia chu mai chu lani lo thingpuin lum ve nge ni gas lighter in tal ri kau ri te kha ka hria ka tri te sino ka tho chi ngam si lowa kan tuar tlok mai ni hati ta ni ama dewa khan ko sanu pa hoin tong china ten neya are mai lo kamang ang lutuk khan za po don lovin pastor chu tong trai tu chung ka som le top maya upa ho nen ron kalin kanin chu hlan thiang himna te nein kalu chunga chuan kut ngadin tong trai na hani boka heta chin hi chu engma kan hreto ngai lovani keipo kapiang tharin kausan ka bel ve ta ni tina soi ching chip dai driver thilton he thil hi atakni ethlengania akum takha ka hreto lova furlai ni tero chiang takin kala hre thung hemi tum hian ruang phurin ka kala ka hola min ka tona ni thung kalama hi chuan ruang zui tu tenen kani ve dia engma kan tok lem lova ruang kan da fel hian zandar ku vel hani to ome riak ve mai tu chom min tia khual khuwa han riang chu tin ka ho ta thawani heta kan holama hian ani tuna kron soi tur hi ka ton tak ni ruwa chu tla cher maya khuwa chu ahar ve du phian mai ka tlan chak lu tuk lem lova a chan chu chhum chu om ve deuh nen kongkha akliar lo e matin ni ching chip chu ka tlan pel fela mip kon ti tain ka hria ka chiang che to lova chumi thlen ma dewa chuan thil mak deuh mai ka tong ta helai mun kongkol ul dewa hian man dewa khan vai motor che sual towa mi pasari velan boral antin ka hria helai bulaga tlan lai hian pa ka ti don nge putar ka ti jok don nihliap hola kal hi ka ma chun ka hmuwa kan kang hnai deuh chuan alote khop mai ama kha fit thum vel or chawania ama ka ti khop mai akiang ka thlen chuan ka tlan muang dewa kapu iron kal ve du em khoi ngai kal don ka tia min chang lem lo chuna kal zela ka bia kha hre lo nge min chang du lo jok ni beng che tani te karing hial zoka ama dewa chon kalo dinga ka motor glass te ka dawna aron nai zela kapu kan ti le che chu ka tre thot thei hlauna chu min man ngala chu putar chu amela chon tam lai ni hlol lova adang war vek mai mela loi po nei lo hialin ka hria glass po apman to lo chuan chak to ka tlan ngal ka tum
ma se motor chu anung thei ta reng reng lo a light po thim ngal maya ke mi huai sen vak ta lo chu hlauna chu mi ron manin ka khur der maya eng tianga tur nge ni ril rumu mal po ka pu thei to lowa ka light chu ti engin kan chhun kual pup ringot putar te kha alo le to lowa motor chu kan chek zok zoka kan start le china anung trep thin ma se ka du lo deuh thil ka hmu le ta anung lam ruang kan da na nge mai chuan chu putar te chu alo mu wa mai ni chu karak le thut mai motor tang chung ka tlan chuaka kongpuya chon ka tlunok nok mai motor chu hlam som velin ka tlan san tawng ti a chon motor dang chu aron tlan hlok maya konglai a chon lo dingin ka lo phar ding top mai thadewin an ding ve maya eng motor nge ka hre to lo ding du lovin aram huai momin ti min suta sela ka thi chiang utang le ka thil mu ve le ka motor nun thailo thu te khril chuan min khongai hleya ti chuan motor chu kan han start a thadeu chuan nung le loi sia amak ka ti hle maya amma luka nung thei der si lo kha ti chuan amma chu min tlan tira tluang takin ai zol chu dar ni do na ka thleng ta ni in ka thlen po chuan thirila min lamanin kala khur der thei kamu ngala makdo mai chu kamu manga kala mule zel thonia kamanga ka mu chuan milo ke khrep zela zinga ka thote hen kalu chu alo na wak zela mak takani kar khadon chu hetiang hian manga ka mu in milo ke wak zela ni kanu te chuan min ngai tu hlea pastor kovin kalu chunga khut khatin min tong traya heta chin hi chu are ta mak mai ni zanlama manin helai konga hian ka tlan ngai ta lo hrim ani